he ka channel hi min lo like ka min lo subscribe sak turin ka ngen chewa ka channel thon thu huanga hian mizo thon thu la si pasal tha love story te thlasang te chi sang sang ba ka no pang thon thu chi sang sang i namdang no pang thon thu ang te tam theng be ron ti chua ka tum don ani lo me tuna kan thon thu mai thla le tur hi trusty john ti ni man lai hian lal pakhat dam lo na sa tak mai hi a oma ka thina khuma ka omani ber to hi ti in ai ngei to a ti chuan ka hena trusty john kha ron kaltir te u atita a trusty john hi a chia hlo du em ni in anun pum chu lalpa ta narin om taka petu ania lalpa khumbul alo thlen chuan lalpa chuan kamirin ber john ka thi hun alo thleng don ta ni in ka hria a ka fa pawang chu ni lo se engma lukham lovin kal mai tur hi ania ka fa pa la hi atana thutluk na han siam vel tur chuan alalo panglu tuka a hriat tur thil te hrila apa anga atana in tiam the ni lo chuan thlamuangin ka thi thei lowang atia trusty john chuan engtika ma ka kalsan lowang kanun na hialin atur don po ni se atan rin om takin ka thokang ti in achanga lalpa chuan ani chuan thlamuang takin ka thi thei don ta e ka thi huna chuan castle chung zong zong hi lo fan puila pindan zong zong te leihnoi pindan le achunga ro zong zong te po entir vekang che ama ro chu kalpheina pia pindan apia berami achunga rangkachak inchunglal fanolem intana kha chu mutir suang che ani lo chuan a mu vele a mangain a chil na samai don sia azong turin thi po hlaule lovin thilhlom tak tak te aton angai don sia chuwang chuan chu thil thleng thei laka chuan iveng turaniang atia trusty john chuan athutiam chu lalpa hnela chuan atiam non le in akut chu a han pe a ti chuan lalpa chuan ngoi rangin alu chu alu khama chuan a ngat thlale a thita ani lalpa ruang thlanmual lama an zon lai chuan trusty john chuan lano pang tak hnela chuan apa thi dona thu atiam thu te a hrila ka thu tiam te chu ka hlen don ani ti ka hril du che a ipa hnena rin om taka ka tho thin ang khan itan po kanun na in atuar don po ni sela ka thok don ani atia an sun na hun te alo zo hnu chuan trusty john chuan iro khom thil te i mu a hun ta e nangma tha tu te castle chu ken ti rang che atia ki chuan pindan sang sang an ro puina le moina zong zong te chu a entir ta veka ma se pindan top ber milem omna chu a hong ve lova ani na taka chuan chu pindana milem an han tar dan chu kongkhar hon chi a lo lang ngal at theitura tar ania chu milem chu anal em awang chuan han en chia chuan anungin a che emo ti mei tur hi ania chu ti khopa moi chu ani awangin khovela thil moi le du ber mai ania ma se lal no pang tak chuan kongkhar pakhat chu trusty john chuan a hong velo ti a hrengala ama po in anlo in zui dun to ani nge yang trusty john ne na chuan engwang nge he kongkhar hi min hon sak ngai mi alova ti in a han zota trusty john chuan a chunga hian nangma ti thlabar emo ti hlau thei tu tur che a omani atia lalno pang tak chuan castle chung hun dang zong zong po ka en zo vek to he pindan chung po hi ka en turani ti in kongkhar chu pan hnain honli chu atum ta chuta trusty john chuan lo dangin ipa kha athi main ka lo tiam to he pindan chunga mi te hi mu tir lo tur chen itan le katan hian lungei na sa tak a thlen thei ani atia lalno pang tak chuan nilove kalut lo ani chuan ka chiat nge na turani zokang kamit nge in he pindan chunga hi ka mu ma lo chuan a chuna zanin ka thlamuang thei lovang he kongkhar hi i hon ma chu helai tang hian ka che son don lo reng ati tatlat meya trusty john chuan kong ka hon mai lo chu kong dang ngang lo ti a mu chuan
ril ruha tak chungin a chabi bor atang chuan kawngkhar chabi chu ala a kawngka a hon ve le chuan a lut hmasa a lalpa laka tang chuan engtin emaw milem chu a din hliah theima na atia ma se atumna chuan omzia anei lo khop mai lalpa chuan engthil nge ti hmu tumin a ron ding di hlipa adara tang chuan a ron en hrama chuta nula hmel thalu tuk mai rangkachak le lunghu te a chei tle sep sep mai a han hutut mai chu leya chuan tuin a thidang ta ngala Trusty John chuan a khuma choin a mutir ta an chia chu kan chunga alo thleng ta engtin nge a topa ni ta ang tin alungai em maya chuta lalka chuan wine a leilu ta lalpo chu alo har ve ta thuaya o khanula lem nal tu kha ataka tunge ni ti chu athuron sei masak ber ania Trusty John chuan rangkachak in chung lalfanu ani e ti in achanga lalpa chuan ama ka hmangai na hi anna se meya thingkunga na zong te hian leipo nei sela an soi pia zo chuang lawang ama ka nei thele thelo a kanun na hi ain matani nang karin per John a inia ka kianga om tlatang che atia chu chia hlorin om tak chuan engtia han ti tu nge niang ti chu reingian angai tua a chan po chu lalfanu ma kal chu thil ma kal chu thil har sa takania tia soi ani sia atopa chuan ti dan tur ngai to ta a lalpa hna chuan akyang vela ane zong do kan te thuthleng te a thleng no le a wine in na te a bol te baka a in chung bung ro reng te chu rangkachak a siam ania I ro da na hmuna rangkachak ton nga lai ineya ilel rama rangkachak cher thiam ber hnena bungbel le pangpar khoina te sawa te le infiam na thil te baka ramsalem adu zong tur om ang chu chertir thola chung te chu keng chuan a hnena vakalila kanwan nei theimial ma na atia ti chuan lalpa chuan aram chunga rangkachak cher thiam zong te chu ko khomin chhun zan zomin na a tho tir ta a topa chuan chung thil ro pui le nal tak te chu an siam zo ta longa chuan an thiar zo vel nu chuan chia hlorin om John chu sumdong mi angin ein cheya atiang chuan lalpa po chu ein siam danglam ve a mi ten an hriat thelo nan an ti ani ti chuan tuipuya chuan an jin kong chu zo tanin an kal zela atopa chuan khopui pakhat rangkachak in chunga lalfanu chena hmun chu an thleng ta a Trusty John chuan lalpa chu longa lola om hri turin a hrila lalfanu chu karon hruai theimei thesin chu wangin engkim hi alo om fel thap engkim hi lo om fel thap sela thang heng rangkachaka siam te rem vek ni in longpung pui hi lo chei vek bok sela tin rangkachak than kha chu aprona kengin khomwala chuaka chu tangin lal in chu apan ding takngala lal in tua lawat thlen chuan nula mel tha em mai hi awa hmuwa ani chuan tui chhun chu atang chuan arangkachak tui khaina pahnih hmang chuan tui alo khai chuak meka chuta atui te khaya akalpa chuan a hoile ta mikhwal chu a hmuta tunge ani azot ngala John chuan sumdong mi ka ni e ti pa chuan apron chu Kevin an bi tira chu nula chuan oi rangkachak thil moi tak ten ni hi ti pa in atui khai chu ngata chung rangkachak te chu pakhat te in a han ena lalfanuin hek te hi mu se thang ani chuan rangkachak thil hrim hi a chil topa inei zong po alei duang atia chu nula chu lalfanu enkol tu ania ti chuan John chu abana kain lal in lam apan puita a lalfanu in chung rangkachak te a mu chuan a chil topa an zawai me hian kawan siam nal tak em inei an van siam nal tak em inei zong te kalo lei ve kange atia ma se Trusty John chuan ke hi sumdong ho sa tak che hlo mai kania tuna karon ken te hi kapuin longa anei te ne na khai khin chuan nep takani anei te chu an moin an to hlom ema chu tiang anga moi le to te chuan tu ma in rangkachakin an la siam ngai lo atia nelfanu chuan a hnena avai ron keng turin adua ma se John chuan avai chuan tam lutuka
thiar chuanan ni tam tak angai dona ada na tur pindan tam tak angai dona wangin I ina da tur chuan I pindana po an leng lovang ti ina changa lalfanula chuan chung te chu mu achakin a ot na samai sia atopa chuan ilonga chuan min hruai ta che keima nge kalin ipu ro ho chu mu ka du ani atita a Trusty John chu alom khop maya longa chuan na hruai ta a lalpai na lo mu vele chuan alema a mu ai puin alo mel thazok hle ni ti a mu thiam ngal maya alung te chu engti khuna po apok ke mai theidonin a hre hialani ti chuan longa chuan a ron pen luta lalpa chuan a chung lama chuan a hruai luta a Trusty John ve thung chuan zui zelovin long khaltu bula chuan vakala long chu khalchuak ngal turin le borwa ka sawa thlok ang mai chaka long chu khal turin thu a petangala long chung lama ve thung chuan lalpa chuan lalfanu chu arang ka chak bungrua te chu pakhatte te in alo entira thleng te bol te no sawa gemle ramsalem te zong zongan en chung chuan darkar tam takalo liam man to a lalfanula chuan a him em awang chuan long chu atol hla hle to ti po a hrelo ani a en zot nu chuan sumdong pa nena chuan lom thu hrila in lampana ho tumin long pona chuan alo chuaka ma se long bathlara alo chua chuan tuipui thuk zau tak khomola tanga hlem em a om to in long po achak thei to pakhal ani ti a hreta a chuta hlau em mai hian oi helai hmuna hian hruai ni in he sumdong pa thil ti theina hnuaya bumle phatsan ka ni hi thiu mai ka thlang zo ke atia ma selal pa chuan ku chu lo chel fatin ke hi sumdong mi ni lovin lalpa kania nang ma ang boka din hun sang taka tanga piang le selian kanie nang ka mangai na chena sa takhian hetiang hian min throi chhuatir che ani hi nang ma ang mai kha ka mu ma sakber khan chuta ni khoshelovin ka tlu phasin atia chung thu lalfanui nan thria chuan athla among de usata athin lungpo lalpa hnena omin anupui ni po rem atita ani chutianga ni engomozat longa an chuan lai chuan ni khat chu Trusty John chuan long malama thuchunga availin alo tumre relai hian alampana mu pathum lo thlok hi amuta availin tumlai chu ti topin anthil soite chu angai thla achan po antong a hria thiam wangani anjinga pakhat chu shamin ehe lalfanu chu ashwai ho don ta ni mo atia apani na chuan ni e ma se ala nei chiang chelo atia apathum na chuan a nei chiang ya abula po athut khu alo tia chuta ama saber chuan chu chuan a puilowang khomolan thlen huna sakorsen ukhi an mani lo lom turin aron tlananga dalpa chuan a chunga chuan chu adu nge yanga alo chuang ani nga chuan sakor chu atlan thutanga van boruaka a hruai bo de yanga anupui chu amule ngai to lowang atia apani na chuan chumi laka tanga tlan chhuwa dan om lovem ni ti in alo zota ani chuan ome midang tuemoin a chuan khala a pistol apai laia aka hlum ngal chuan chu teng chuan lalpa chu a him theyang ma se chu chu tuinge ti tang tu po hemi chung chang hria lalpa hril tu chu akelera tanga a khup thlangin lunga achang atia apani na chuan adang po kala hria sakor chu lo thatta po ni sela lalno pang tak chuan anupui chu alakol thei chuang lawang an pahnia lal in an lu huna almeira ani neina kor thuisa an huanga alandana tang chuan rangka chakle silver la manga ta ni om tak in alanganga ma se ni na taka chuan katle alkadra manga siam ani zoka lalpain aha khuna chuan arule athling thlengin akangang atia apathum na chuan chumi pumpel dan chu om lovem ni ti in alo zot le a apani na chuan omele mi tuemoin chu kor chu kut korbunin lain meya pailutin halsela lalno pang tak chu a him mayang ma se enge chu chuan tangkaina neyang he thui tu point shein midang alo shilani vai chuan chumi taksa chanve a khu patanga alung thlengin lunga achangang atia apathum na chuan chu lo po chu kala hria lal in neina kor chu lo hal thei po ni sela
delpa chuan anu pui chu alakol thei chuang lawang in nei zo lamna an buat se huna lalnu lo lam huna voile khata mithi angmain alo danga mithi angmain a tluang chu tu emoin an pom thoa ading lama tanga athisen farthum a fo chua a chak chua le ani lo chuan a chak chuak le ani lo chuan a thiang ma se he thui tu point sia an phatsan le si ni chuan chumi chu akele ratang a chip thlingin lunga achang atia chung mu pathum ten thumak tak tak an soi zo chuan an thlok sonta ma se trusty john chuan alo sheveka tuna an din hun le an la ton le zel tur te chu alungai thlak hle maya a chan po apu chung chang thil a hria te chu angoi bo pui mai ani chuan apu chunga thil thalo a thleng don si chuti ni lovin apu chu hrilta sela anun nei na tur don ti na ani boxi atopa chuan ka chhiat na tur po ni don sela kapu tan chuan din tlat turani atita a khomol an hnai ta ka chuan mi pathum ten an lo mu pathum ten an lo soi chu adik ani ti alangta sakor sen uk thatak mai hi alo tlan pheya chu vele lalpa chuan he sakor nge hian kalal ina min phurang atia chuan ngal mai hi atuma ma se trusty john chuan rang fashanin alo chuan khala a pistol pai lai chu phorin sakor chu akap hlum tangala lalpa chhia hlo dang hovin an lo mu chuan chutia an lalpa chuan hona tur trusty john in a han ti hlum tamai an mu vele chuan lalpa lalina phur ho tu tur khatiang sakor thalutuk mai han tha chu avan sual tak em an lo tia chuta lalpa chuan bengcheng su omtir me ro ani hi kamirin ber trusty john ani hi athil tia hian enge thang ti chu asiani atia ti chuan lalina chuan an luta lalin chung hola chuan almera hian in nei na thomhno peisa thlap hi alo oma rangkachak le silver manga siam ni mai omin alanga lalno pang tak chuan a hmu vele vapan ngalin lak ngal mai atuma ma se trusty john chuan avanam son pa chuan akut kor bun chungin chu kor chu man mo taka lain me a chuan kangral turin apai lut takala chhe hlo dang te ngai dan chu anilo khop maya an lo phun le ta ento lalpa in nei kor tur a hal tak tak ania an lo tilya lalpa chuan thil tha ati ani ti tunge sia omtir me ro kamirin ber trust john ani hi atilea ti chuan in nei na chu an hmang chho zela lampo an tanta monu po chu lam turin ron pen chuak ve ta trusty john chuan uluk takina chevel chu lo en ranga voile khata adang sopa mithi ang me in chhuata chuan la tluta chu vele man mo takin trusty john chu azwang thova avapoma pindana alu puita ading lama tang chuan thisen far thum a hip chuaka a chak chuak ta chu vele alo tho chuak le a lo pa ngai le ta ani chung thil thleng zong chu lalpa chuan alo thlir ranga trusty john chu engwang nge chu tiang chuan om tila a shebok silo chuta athin rim ta khop maya tan ina khunghal ro ati tuar maya atuk zinga chuan achung thu ngei toin trusty john chu khailum turati anita ani khailum na dokana an tin tir lai chuan trusty john chuan mi tu po ti hlum ani donin an ti hlum ma in thu sei an phalsak thina ke po phalsak kaniang chu mo a han tia lalpa chuan ni e phalsaki ni e alo tia trusty john chuan fello taka thiamlo chantir kania a chan po itan hian englai po in karin omani ti in mu pathum in biak lai a hriat thut le heng athil ti zong te hi apu chan nana ati ni thu te chu a soita chu vele lalpa chuan o kamirin ber trusty john ngai dam ini e la thanghal ro ati chul maya ma se a soi zo rol chuan trusty john chuan nunna anei to lovin atluwa lunga achang takala lalnu le lalpa chu beidong takin an oma lalpa chuan khati khopa katana rin omna karul le dan hi avan rap thak tak em atia ti chuan lunga changta chu amutna pindana akhumbula ada tira a engun hlea a ena pia mina trap thina o hantidam le thei chela kamirin om trusty john ti in acham thina hunte alo
alo liama lalnu chuan fa phir a hring ta a an fa te chu mipa ni in tha takin an lo thang ve zela an lom na thlen tu an ni a ni kha chu lalnu chu biak ina a kal hlanin naupang pahnih te chu an pa kianga awmin an infiama lalpa chuan chu lungmilim chu lungai tak chungin an thlir le a kamirin om trusty john hantidam le thei cheila o a hanti le a chuta chu milim chu aron tong thut maya ni e min tidam le theilom itana hluper ihlan phal chuan atia lalpa chuan khovela ka nei zong zong po itan chuan ka pevek mayang atia chuta lung chuan nangma kut nge ya ifa te pani lu ilaka anthi sentiment ta chuan kalo nung leang ati tamaya chu thu chuan lalpa chu ati hlavin a thong na samaya ma se trusty john a rin omzia te kha angai twa atana athi na te ti chuan angun nam chu phoin afa te pani ngong chu atan ve ve a anthi sen te chu milima atata chu vele trusty john chu minung ni in lalma chuan aloding tamaya lalpa hna chuan irin omna hi loman pek iniang atia no panglu te chu charin an taksa chuan awalea anthi sen bo te chu an ngonga chuan atata relote a chuan lodam le in engma thleng lo ang main an zuang le ta lalpa chu hlimnei na lo khatta lalnu lo ho a mu vele chuan trusty john le afa te chu almera athuk ruwa lalnu lo lu vele a pasal chuan biogina chuan iwa tong trai am ni tin alo zota lalnu chuan oni e ma se trusty john rungot mei ka ngei to na oma ke mani wanga atorna te kha atia chuta lalpa chuan kanu pui du tak ani chu kan tinung le thelom ma se adam le theina man chu kan fa te pani hi ania ani hi kan hlana ngai ni ti in na hrila chu thu hriat chuan lalnu chu adang war vek maya ma se pasal hna chuan arinom ema wangin chu kan ba ani atia lalpa chuan angai dan angte anu puina trom pui ni te hriat chuan alom em maya akala almera chu wahonga achunga tang chuan trusty john le afa te pani chu a hruai chhoka chuti pa chuan pathian chu fak ani e trusty john chu alo nung le ta kan fa te kan fa pa te pani te takte te po kan nei le ti in thil thleng te chu a hril ta veka ti chuan hlim takin anom ta ani atop ta